ก็จะในหลักเราลมเลยฟิกจูตูนจุมามูวีกันเอ็นเฮาเลตูจู The Curse of Turandot ที่นี่อะตบทิ้งมีเราถือสักเล็กฟิกตัวนี้ใจนารำเราปุ้ยตักไม่จูเราลวงิน Emperor Khan จวนอาฟนูตุรันโดติอินฟิมไลจูเอ็นรังินอาเลวลิมปุยเวเลอะมาเซการ์เปตปอบไลจนอินช่วยทลูอินนัสตักินอาจาพาการ์เปตไลตักไม่จวนลลรัมเอนตีรินอาปอบไลจูอินซมนาอันนัสยมปุยเลวลลรัมติตักเตรัลม่วงตักไม่มัลเวียลลรัมอันนี้การ์เปตติพุยอันนี้ไทยนาน Emperor Khan จวน General Boy นักไอช่วยนันหน่วยสิไปตั้มตักไม่จูมัลเวียลลรัมลำปันจวนอาทิรชวกตักงาละมัลเวียลลรัมอบตูลลชุงกัวเตจวนบานบุญมักตักไม่ปฐุมในอินลลเบรเลอันนุปุยเลลฟปาเตจวนปักฮัดเชวินันบุนะจูบานบุญจูลลชุงกัวอินเราจุนทิลในอินอาปฐุมจวนอารวลบุญเหล่าตูรอันนี้มีปักฮัติตาบุญเวกนี้จวนทิลติเทนจักตักอันไหนไม่บักอันเชียอดนพาเทียนี่ลฟปากลาฟจวนลังอินมาสเตอร์โจจวนงุนนำไว้ดานเราจิรติร์เมกะจุดที่ไล่จวน General Boyan เลอสิไปเดจวนรอนไปทุตินลลอินจูอันดูจิลงาละมัลเวียสิไปตั้มตักไม่จูรอนตันช่วงเวงาลินอันลลรัมเวนหิมตุมินอันไปเล็ดเวงาลมาเซโบยันสิไปเดจวนอันตั้มเนเอมวางินันเนเราเล่เราไปเล็ดตุเตจูอุลซัมตะกินันทัดมีไม่ยันเนไรเราเตนัวโบยันเลอสิไปเดจวนเนนจังอินลลเบรเลอันุปุยรวงบุละบานบุญปฐุมจูโบยันจวนมุอินอาชาร์งาละเอ็งทิลเงอันนี้เชลาวินอันลลรมาจวนลลเบรมุติรตูรินฮอนตะได้ไม่ยันเนตุรันโดติเปียนจำเอาเทนจวนทิลเปกตั้มตักไม่จวนดงจูมิจิงะจวนบานบุญปฐุมจูมุอินปนิจูอาบุญงาละอาปฐุมนะจูอาปาบุญตีร์เวตุมามาเสอาปาจวนเราบุญตีร์ได้ยินไรเราเตนัวบ้านบุญจูอรุณดังลำงาลอากุตาจวนตังทตินอันนาติจะตุกจูอาจับตาวักไหมลักชวนตุมนัสัตเป้าเละอาตังเงติลเอมติไม่ตัวรันยาอาโคมุจรนติกเราจันินเองกิมไม่จูอาโมเบลกันหวยตาเวกไหมอาปาจวนเจมเตมังจวนลักชวนตุมาเสตุรันโดจวนอาปาจูรุเราอังไม่ยมูอินอาลาวลุตุกจูนิโคเชลาวินาอมพาตาเฮียละจุมินูจวนปุยเทียมจวน Emperor Khan นี่นะจวนกุมสมปังอาอัตลินหุนะตุรันโดจวนอามาริมตูเดจูโซนฮาร์สตักตักปฐุมโซตังะจูโซนจูชานดิกอันนี้หุนะโดยจะสูตินะอมังะมาเซอาริมตูเดจวนโซนช่างตูรจวนอันนุนอันทับอังไอโดนันนี่กุมสมเปรียดอัตลินมาอันเชียจะสูตอันนี้เหล่าจวนอาทินลงจูฟูร์อังเมรอนวตินอาจผาตูร์ทัวชิลจุดที่ไล่จวนมาสเตอร์โจตุรนลังอินลลฟปากลาฟจูอินโดนับมุนจังจวนอัตลันเชียดปุยมันฮิอาลาวเนียมาเซกลาฟจวนอาเชียนจงจุดเหลาเวกินโจจวนอเวนหิมไทยนานอามิงจูบลูไอตินัทลักสักได้ยโจจวนอันขวาหัวยินอันนุปุยเลอาฟนูจวนเราหมวกบลูไอเลโจฟนูจูอันนิงโกมไงงาลเลบกกุมตั้มตักนัวจวนบลูไอจูโรลทาร์เมลทัตักเมรอนช่างเลียนินฮัลปัวเสียมดันเดจูเจรินาบอยเวชินเลียโซฟันูลิวเอร์จูอาฟาร์นูอังไม่จวนเอนินอันนัทโหไลเตจูอาลาวติบอยฟาวชีนะตุขัดจูอันนัทโหไลรอนติบอยเลอินฮัลปัวเสียมนานาอาเจนในชุนจูอารอนวอมปัวสักตาได้ไหมไงดำดิลนานลิวเอร์จวนบลูไอจูฮัลมอยอันเสียมนักปุ่นเปียจนลุรุกปุยินฟิโอนิกส์เลมอังอาปวกไทยฮัลมอยอันเสียมไลเดจูมูอินมอยันติดูนเล่จุดที่ไล่ตักจวนเวงตัวจวนรอนมูอินอันตลานเชงงาลมันตุมินเวงตัวจวนอันจุยเวงงาละลวินบุมกวลจักอินอันมันไทยตัดเราไหมตุยะแต่จวนน้ำทาอินอันตลานกวลดุนนสมัยฮัลมอยเสียมตัวจวนเราปุยินกองทูรูกระจังจวนหิมตะกินอันตลานชวกไทยชามลลอินชัวจวนลลฟนุตุรันโดจุลาวลังอินดูละเมลทัตักไหมอันนี้มาเซอันเอลอมลาวินอาจงดูลาวเลอาปาจวนโบยันหน่วยใจนิ่งในตูรินอดัว
ma se turan do chuan du lavin a chak zia chu mu tir tumin a bei ngal ban bun chuan thil ti thin dang lam tak mai pe in a che rang hle a boyan chuan a khoi fu thei tlat lo mai a pon ta na atang chuan thing chu la in anim bei ngal boyan chuan ngun nam vai ala thian mo zia chu a mu tira a ne lo ema wang chuan ti thin urin pona chuan atlan chuak te ya boyan a ron cho hun chu lo ngakin a biang chu alo sa pim sak ngal chu vele boyan chuan a thingken lai chu pain ngun nam chu a phor chuak ta ngala ngun nam mang chuan a thla chu muin angun nam chu a pe thlak sak ngal boyan chuan turan do chu aman theita chuti lai tak chuan blue eye le liu er chu pu ka tang chuan lal in huana chuan ron chuak hlolin blue eye chuan turan do ding ngun nam chu alo man chata blue eye chuan thil thleng chu hrethiam lavin lal fanu pui tum chuan boyan chu a bei ngal master zo zirtir na azara blue eye chuan ngun nam bei chu thiam hlein anin hne tok hle boyan chuan master zo fighting style ani ti chu hrengalin eng tiang chi azir lai thangi an nei ti pa chuan a bei let ngala rei tak anin bei hnu chuan boyan chuan blue eye chu pai thu in sa atum lai tak chuan liu er chuan a hrui hrual mang chuan ron pui atum ve boka ma se boyan chuan ol sam takin alo vei son ngal chu vele turan do chuan a ban mang chuan lo dangin ngun nam chu ake som ta vek mai guard ho chu blue eye le liu er man tur chuan ron kalin turan do chuan a thian te an ni thu chu alo hril ngal vat guard ho ka liam hnu chuan turan do chuan blue eye hnena chuan tu na tangin training kan nei dun char char to ang ti thu chu a hrila reilo te hnuwa training chu tan ngalin ni tin mai chuan ngun nam vei chu an zer dun thina an pahni chuanin po to hlein turan dot po chuan angai na ve to hle a tlai khat chu lal in che vela chuan zong kwal velin training an nei lai chuan blue eye chuan aban bun chu a khoi fu pal hlo mai an lal ram bei ani lai chu ami thla chu na mu zuai ma se a thil muam zia chu a hrelo wani chuti lai chuan boyan chuan pui thiam hnena chuan ti chakle zual turin a doi chu mang turin atia puk thuruk chunga dilian vaklawa chuan dingin pui thiam chuan doi thu chu a cham tanta a mak tak main atak sa chu rang ka chak chuan aron tuam ngal ma se doi chu hlo tling lavin rang ka chak chu aral le ngal veka boyan chu thin rim hlein lal thut thleng alua theinan lal bernu lak sak mai te chu aril ruk mana ma se pui thiam chuan lal thut thleng alua du ani chuan lal fanu turan do chu nupuya nei mai tur chon thuron a peta zoka atu zan chu full moon zan ania blue eye chuan turan do chu angai ema wangin motura awakal chuan athil mu chu na thong kher mai turan do chu che thei lavin alo phuar bet fek mai hi alo ni a chua san tura ati chungpo chuan chua san du lavin an phuar na puan chu a phel sak ngal ban bun chuan athisen chu hip na sale zwalin a thunun zau talawa a chua zalen vele chuan ami churon danglam ngal vekin blue eye chu ru ro ang mai chuan a hmua reilo te hnuwa ban bun chuan a thununa an phuar na puan chu manwa siamin blue eye chu vi atum tamai blue eye ani thu chu hrilin angun na mang chuan alawin dang man ram turan do churam pa ngai le in kalsan ngal tur chuan atia a thu soi zom du lavin a thi pha che ba wang chuan mu a du to lo thu chu a hril zui ngal ni reilo te hnuwa blue eye chu lo langin lam phu lal fa pau u tong veng tu te chinga chuan atel ve a lal fa pau u thong chu lal fanu mutura ron kal chu ni in lal in lampan chuan an kal mek chuti lai chuan turan do chu aruma chuan lo la in khung char charin a hun ol no kha nan puan ta na tam tak mai chu a thil ti theina mang chuan arwalin a thun kwal vela lal fa pa tam tak mai chu a zona an chan thei lo awangin an thi pha to ma se apa chuan lal fa pa u tong chu zona pathum te zot le tur chuan a hril khopui chung chu lo langin blue eye chuan a hna a zo hnu chuan liu er nen chuan kho chung chu an fang kwal vela liu er le wang chu in hmu in u thonga chemte chu ruk sak tumin ruam man na an nei ta a liu er chuan a hrui hrual mang chuan lak sakin u thong chuan a lo man chat rang lutuk tak mai chuan tlan chet pui ngalin u thong chuan wang chu a zui ve ngal reilo te hnuwa aman thei ta ma se wang chuan chemte chu a thian pa hnena hlan chhong dein tlan chengal tur chuan atia chuti lai chuan lalfa pa veng tu lian zet mai chuan
liu chu man lo tum ve mek ma se a chet mon em wangin liu chuan lo bom vekin a hrui hrual hmang chuna wai kwal vela liu chu tlan chiat tumin maudo sang taka chuna lona ma se veng tu chon ti chia in liu chu azuang thlaman ram chuti lai tak chuan lalfapa u thong chuan a chemte ru tu chu lo phai ve chin mau chim chona del man trep tia chuan blue eye chona ron chan him man rama chumi nuwa blue eye chuan liu le athian te chu anthil ruk zong zong peklet tirle vekin lalfapa u thong chu kho chung a fan kwal pui vela halmoi an siam na mun puya chon kalpuin lalfapa mal som nan chuan halmoi mangin tree of luck chu a siam saka u thong chu in puangin lalfanu zo na har sa tak pathum te chu chang tura ron kal ani thule a u nau pain anun na achan pha thu te chu a hrila blue eye chuan lalfanu mel tha tak mai chu u thong chuan adu ve deuh ti chu hrethiam ngalin blue eye hena chuan a u nau pani turin a som tak ngala atu ka chuan u thong chu zo na chan tumin lalfanu mutur chuan akal ta a chemte pailai chu phor chuak thutin a u nau pa phuba lak tum chuan lalfanu chu bai atum tamai chu vele turando chu phezuain chemte chu alo man chat a thil ti theina mang chuan beilen ngalin lalfa chu che theilavin a phuar hlom ta ngala a u nau pa chuan thi huama contract assign thule a thi na chuan mo pu thei ani lo thu chu a hriat non tir le a mi pui tam tak ma chuan hroi chuakin emperor khan chuan zo na pathum te chu a chang dik vek thei ani chuan angai dam tur thu a hril veng tu te zinga chuan blue eye chu lo langin ban bun chuan aron en khal vele chuan in do na rap thlak tak mai chu amit thla a phule ta chu vele blue eye chu ron pen chuak ngalin zo na pathum te chu u thong ai o chan tir tur chuan angena emperor khan chuan engwanga chan sak du nge ini tia zo chuan blue eye chuan do soin u thong chu a u nau pa ani thule ati tur ve reng ani thu a hril mi pui ho po chuan chan tir tura an ron awrol tak sia chuan emperor khan chuan angena chu apom pui ta ngala pui thiam chon rong bol na chu tran ngalin blue eye hena chuan zo na chu a chang dik ani chuan halmoi a hmu anga a chang theilo ani chuan telsa a thlak ani tur thu chu a hril tamai turando chom blue eye chu pan hnain le tura alatlai lo thu a hril ma se blue eye chuan anuna chan him turati ani thu chuna lo chang let turando chuan ban bun chu khoin azo na ma saber enge thima tanga lo piang jingkhova rola thile thin ti chu azot ta blue eye chuan ngai tu ngalin anu mel chu a hmu a in beilai chu lo langin lalber chuan hliama tak mai tura sipai ho chuan melwa sipai ho chu dang hne lavin lal in chunga chuan an ron lu chil tamai du thlan tur dang an nei lo wangin lallu chuan ban bun chu la in a pasal chu abun tir veka lalber mi chu aron sen ngal vek lalnu chuan sipai ho chu a beilet ve ngal ma se an lo tlo leng ngal lopa chu vele lalber chu ban bun an chia chuan thununin angun nam chu a char tak ngala sipai ho chu pai leng lop lopin aw vak pa chuan sipai tam tak mai chu arolina tukzal miam mai ani ma se a zo na chan na a hriat ma in a hun nei chu a top te tlat mai chan na anei tak si lawa chuan an ti hlum na mun tur lampan chuan an hruai tak ngala telsa a thlak tura an pu chho lai chuan amit thla anu chu a hmulia master zone en chuan tlan che tura ti in an lal ram be seina om chhun ani thu a hril chu vele blue eye chuan a zo na chan na chu be seina ani ti na au chuak tak ngala ban bun pol chu a ke dar ngal vek turando chu a ruma om dei awangin thil thleng chu tu man an hrilawa blue eye chu telsa kan minan tum lai tak chuan master zo choron zuang chuakin fei chu a kho phei ngala blue eye chu ain von tang man ram chu vele van bo ruaka chuan halmoi churon puak durin a chana chu adik ti an hre thei ta chu ti lai chuan boyan chuan ban bun ke them chu ru chuakin a hnung zui tu hena chuan blue eye chuan zo na chu chang dik le po di se halmoi chu in hal to turani lo ti thu chu a hrila atuk zinga chuan ruwa sur na sa tak noya chuan turando chuan zo na pahni na chu a zot le ta hei hian mei chemoi na atipunga mi pa tan chuan an chia ania mei chia le mi pa chu an thi du na chu vor che thei lawa a changta ani ati zo rol chuan
Blue Eye chu in ngai tu ngalin amit thla chuan apa chu alo langa apa chuan mi zong zong chu ru rau ang veka hmu in a in thunun zo talawa asipai tengi po chu bein annun na azwa lawani zo chuan kalafa mi chu hup sak dain lalnu chu anma ni hum him tumin azwang lut ngala lalber chuan lo vit ngal popin anu puinu na chu alak sak ta der mai ani ahun nei atop nu chuan Blue Eye chuan chhana an nei lo wangin bana chuan phuar betin hle ral vekan tumta a mi pui tam tak ma avun hle ani lai chuan Blue Eye chuan vision dang an nei le ta lalnu thi na chuan lalber chu ti harin anu puya mangai mai a that ti a hriat chuan a khan de chu el bung mokin a in ti hlum ve ngal daya chu vele Blue Eye chuan a zo na chhana chu thisen ani thu apuang ta ngala lalin chunga chuan ban bun dang chu ke dar le ngal vekin veng tu te chuan halmoi hma hriat tir le chuan tuma ma serin lo takin boy na tir assassin ho chuan lo vom tlak sak dain veng tu te nen chuan na sa takin anin bei ngal chu ti lai chuan Blue Eye chan na chu adik lo anga nga yin chunzom zel tur chuan thu apele ngala chu vele zo chuan ro sur hian halpo chu ati thi ani mai lo moti na ron au chuak tamai boy na thin rim tuk chu arom pen chuk ngal boy le zo hi master pakat noya ngun nam vaizir dun thin ania boy hian zo hi a chau hle ne na lang u thong le abotikar chuan sipai ho chu bei letin liu er le a thian de chuan master zo an boy a ma chon theinan sipai ho chuan lo bei boy ve char chara an phe chon na sataka in bein master zo chuan boy chu atlo laptop mai liu er chuan Blue Eye chu chan chu atuma ma se veng tu an tam em awangin azuang thale ringota zo chuan boy chu kalsanin Blue Eye chu chan chu atum chuti line boy chuan liu er chu lo man dain mi zong zong chu top turin thu ape ngal lalina chuan turando chuan a magic mangin assassin zong zong chu athat veka thalfang tla chu muin Blue Eye chan him tumin alampan chuan a thlok ta ngala chuti lai tak chuan Blue Eye chuan liu er chu kaltir turin atia ma se boyan chuan a khan dei mang chon vom ngal popin turando chuan aron chan him man sham turando chu Blue Eye bula chuan thlok thla in mi zong zong ma chuan a chhana chu adik thu puangin an chhuwa zalen ta ngala chumi zan chuan Blue Eye chuan zuwa hna chuan engkim a hria chhuwa vek to thu chu a hrila chu wang chuan ami te that tu lalram chu chhuwa san arem ti ta ni atuk zinga chuan Blue Eye le liu er chu sakor mangalal ram chhuwa san tur chuan anin pei towa ma se zo chu arula thlen ve lo wangin an ngai a thalo hle rin lo takin boy na se pai te chu ron lang thutin Blue Eye le liu er chu man tumin an zui ngala rei tak anin nu chuan Blue Eye chuan angun nam chu phoin bei le ta tuma anin bei tran chia tia chuan turan dot le apol te chu ron thlengin an ron chan him man ram miswal ho chu rang thei ang berin an tlan chengala Blue Eye le liu er po chu tlan chiat vian tuma ma se turando chuan lo dangin sakora tang chuan atla thlata dai mai anung zui tu te chuan liu er chu man dain Blue Eye chu an sakor nen chuan an huala Blue Eye chu tlo deuh pop popin an dim lo hle turando chuan in soi fia tura ati chuan Blue Eye chuan azona a chan sakha poi ati thu hrilin insual puya a chau ta ngala move claim te mangin turando chuan Blue Eye chu a hle ngal zo na top ber chu a zot ta sal ani thei ang bokin zalen na ape thei che ani vor iti ala ma se i vot zual sau boxi ti thu a soi zo rol chuan Blue Eye chu atal chuak ta ngala turando chuan chanpui sham turin angena ma se Blue Eye chuan a thei lo thu a chang letin a oma chuan ain vi tir ta ngala nikhoshelawa atluk main Blue Eye chuan a hming chu aron lam chuaka akut churon na vakin azo na chhana chu a hming ani ti chu a hrethiam ngal banbun chu ke in nikoshelavin atluve ngalani a hnung zui tu te chuan boy som vatin turando chu aron thau chuak vele maya avun dang vek te churon pa ngai le in a khop mu te po chu aron fia le ta khua nu thil siam a hmu chon moi ti hle chumi nuwa lal chung ko doctor chuan Blue Eye chu en colin Emperor Khan hnena chuan Blue Eye dam kho chu chan chu atak sapeng le lama alung a om dai wang ani ti a hril fia Blue Eye mutur chuan turando churon kalin
atuk chu an in kut sui ni ani thu a hril tamai ma se blue eye chuan ani na dik tak chu a hrem a support ti ani lo chuan anei lo tur thu chuan alo chang let ngal chu vele emperor khan chuan blue eye ani na dik tak zong chuak turin ami te chu atir chuak ta ngala chuti lai chuan boyan chuan ban bun pathum ke them tin chu la in puithiam hne na chuan ape a dil te tak te a chuan pai lutin doi thu chu acham ngal mol mol boyan chu tuya chuan alut ngala dark magic chuan atak sa chu tuam khat vekin thil ti theina chaklutuk tak mai chu anei ta a in thoina an zo hnu chuan boyan chuan enchin nan in mangin a in vitamai mak tak main a hliam chu aron dam le ngal veka chu vele puithiam chuan a soi dara hlawa wangin a vit ngal popa zan lama chuan blue eye chu zudora kalin arui to hle an lalram ti chefek tu emperor khana fanu a hmangaya wang chuan in thiam thei thlot lavin aril ru ana thu chu liu er hna chu na hril ta vek mai chu vele liu er chu turando de hna chuan thudik hril turin a tlan ngal fata chuti lai chuan boyan chu zo mutur chuan kalin blue eye chungchang hril turin atia ma se zo chuan hril du lavin anin sual tak ngala zo chuan voi tam tak sa tin vit puma se a hiam te chu adam le ngal zel anuna chan himnan zo chu tlan chia in tukver tang chuan adaip chuak ta dai mai chuti lai chuan puithiam chu lo la dam rengin halmoi an siamna hmuna chuan chan puina dil turin a thleng thei sham blue eye chu lo langin in chunga lu atum lai tak chuan boyan le a hote chuan an lo man maka sipai mai tuam tam tak mai chu ron thlengin boyan le apol le chu an ron bei ngala boyan chuan thal fang chu alo man chat turandot le apol te an ni ti chu hria in blue eye chu tha a avota mai a hnung zui tu chu ron tong chuakin a chen na ina chuan malvian lal chung ko chin chena a mu chua thu chu a soi chuak ta a om zia chu blue eye chu an mel ma ti na ani turando chuan ngai poimo du lavin blue eye nuna chan himnan engpo ti sak ain huam thu a soi chuan boyan chuan in nei puya asom ta ngala atuk zinga chuan blue eye chu emperor khan ma chuan hruain khan chuan afanu a chan hima wang lom thu soinan an mel mani ma se chua zalen ani tur thu chu apuang ta ma se blue eye chuan min ti hlum lo lo zok mai ro ative tlata boyan chuan ngoi tir tuma apan hnai lai chuan turando choron chuakin puithiam chu an ron hroi chuak tel ve boka puithiam chu in puangin boyan sipai ten malvia an tlo ni khan emperor khan a thu pek chu remna zonga inzom na siam ania ma se boyan chu khan thu pek ang chuan omlavin ram tam tak lak chu atuma chu chu asipai te chuan lorem ti ve bokin remna siam tuma kal palai chu an that maka malvia sipai te thil ti ang tak chuan lan tirin malvia lalram an bei tak thu te chu puithiam chuan asoi chuak ta vek mai tun hun chu lo langin boyan chuan thudik vek ani thu chu soin asipai te akaulu main achian pa armor them hang chuan puithiam chu athat te ya chu vele sipai tam tak mai chu anon tlan lut ngal boyan chuan in nei thil pek ang taka puak thei thil akam chu mu tirin mai al chu aka phei ta ngala ma se hal moi siam tu chuan a thil tum chu lo hria in alo thlak thleng dai mai hi alo ni a dragon lian tak mai chu in siamin boyan sipai te lama chuan a thlok phei tamai sipai ho chu che boi hle in a thin rim lutuk in sum zo lo chuan a hnung zui tu chu a tlo let ngal topa lalveng tu tenen chuan in bei ngalin ol sam takina hle ngal veka lalber chu in bei puya a chauta a emperor khan chuan rck them manga siam ngun na mang chuan a hne thei ringin a chauna chu alo pom ve ngal boyan chuan min that thei lo ani chuan ilal thut thleng le ifanu hi kata an ni to ang ti pa chuan a in sa tir ta ngala ngun nam chu ke dar vekin lalber chuan makati hle boyan chuan nem leng lopin sipai ho chuan anon bei ngal turando choron vir phei fuain sipai ho chu a bei let ve ngala lalin chunga chuan in sual luai luain sipai ho chuan tam hne viau ma se ul sam takatlo mai chu an tum lo ani blue eye le zo chuan boyan chu an bei rona ma se an hman ruwa chu atang kai lo hle boyan chu an pet leng no pa do kana chemte chu la in zo dar veilama chuan a vom bur tamai blue eye chuan vi atum boyan chuan lo re kang lopin chuat chara chuan anem bet ngal
Turando chuan chan tumin aron bei thuta ma se boyan chun lo bumin Turando chu re hlum atum tamai zoron ding chuak a hmu chuan Turando chu thlain zo chu vi atum tamai liu er chuan a hrui hrual hmang chuan lo man shamin boyan chuan liu er chu apai leng lopa blue eye chuan boyan a lua chuan vom lolin Turando chuan blue eye chu atlan chiat pui ta ngala boyan chuan a zui ve ngal chu vele u thong le midang ho chuan rem changa mangin boyan a sipai ho chu an that ngal veka kong thu ru ka tang chuan blue eye le Turando chu hal moi siam na phun pia chuan lutin boyan chu rocket mangte chuan an kapa ma se engthim ba in tina theilavin mei al hlu mangte chuan a voma blue eye chuan Turando chu a bo thu man ram puak thei thil tam tak mai chu halin boyan chuan aron ton tlang phei mia armor che chu chia in atak sa chu kang engang ma se aron dam le ngal zela thil puak na tak mai chuan bilim lian tak mai chu ti chimin boyan chu adel nan ta dai mai athi to emoti in info an tum lai tak chuan rin lo takin boyan chu lungkar atang chuan aron chuak hlol mai boyan chu be tumin blue eye chu atlan phei ngala ngun nam chu lo man chakin aul bung ta dai mai tlo leng ngal lopin Turando chu alampan chuan atlan phei ve ngal boyan chuan lo nek popin adara chuan thisen chu a phu chuak tuara a thisen chuan atina thei ti chu muin angun nam thisen kai chu blue eye lama chuan avom phei ta ngala blue eye chuan lo man chatin boyan chu avit ngal pupa lelfanu thisen chuan avon chu ti kangin avit tlang thei ta reilo te no boyan chu akang ut ta vek mai ani chumi no blue eye chu Turando ti bula chuan atlan phei ngala a hming dik tak kalaf tia kawin acha thlak ma chia chuan hal moi siam dan thuruk azon mu theina tur chu a hrilta a blue eye chu trap zoin a mei che mangai em mei chu a chan ta ani atuk zinga chuan malvial lalram tung ding le turin blue eye chu an lalram lampan chuan a chuak ta a kong laka chuan khopui sang chol koin ro pui taka hun pui an man theinan hal moi siam dan te chu a hrila kum tam tak nuwa malvial lalram din tharle ani nu chuan blue eye chu lal ani a alom nan hal moi tam tak mai chu halin akianga chon Turando di lo omreng mai chu a hmua alom pui ve ni om takin hal moi chu alo hal ve ani video mo na milo ti ni chuan milo like sakula milo share sakle vek donia next movie mo nom tak mai karon ti chuak le dona milo subscribe lo zong te milo subscribe vek donia next video kanin mule vek donia